HRANGHRUAL BUNG somnile pangana Ziaktu Machhuana Hrahsel lian ngai te ho po tu na chuan anom rei ve ta boka khotol mi angmai an ni to hlomani an lalpa felna zara sajatlang mi te hian lusei nun zia an vongnung hle boka tuma bisang enin anin en ngai lem lo an khoi markila ani wangin an chipui lal dang tenen ero anin lat hle thunga chidang holbel na kara an kho sa chung hian an tlangwal te tran rol na hi an la that pui em awangin run tu po an la tok me ulova thok khat lai khan marle pai te hu chuan an lo run ve to nain an lo le thei hlo maya chu bak chu run tu an la tok ri lem lovani sajatlang lua tu te hi an tai ma zol emo ti mai tur hial ania in le lo apo aninang tlangin mi thafa te in le mei thai po se than theilo khopin an tangrol hlomani ai liani chu lal in lama a zuya lian chemile lian ngai ro pasal tha te ina anom zui boka midang ina anom hloma oi chi te po lu sei tong an thiam fu to hlom mai an en san big lo wagin seom tina po an nei heklo oi nula mel tha ti mai tur ani wangin rim tu tlangwal po an than hem theile ya lian ngai le lian chemini se khokhat nula mel tha khol thang hat ani boka in khatin rim tu an nei thina lom an nga the em bok sajatanga lusei te hian engkim indom kanga te thin ani wangin anin lom dol reng mai hemini an pasal tha te lova fe po an tam hle maya tlangwal te anan tang tak mai chu lian ngai le lian chemi lal phano duat chuan an lom te an phalo dun kher mai chuta wal kumni tamto sajatlang tlangwal te lotini dar tar thin tu chuan lian ngai te hanti fiam elin lomi imati ama zaw lue oi a zaw lue kan hong atlai da nge mi nutianga sei kalom changro oi thon ngei anti chuan lian ngai le lian chemi zakro de boxi lom boxi hian an omduna midang la in chidang dangin an lo fiam ve bok ne an lim lom kher mai lo sul hon ahuna wawa tollot alo sham lo lova chuta walu pa bok chuan a thlonin tollot a sham ngai lo banzai re ro roi tunu lungmo lue a han ti zui zata chuta lian noni pasal tha chung puinu doi bik lo chuan roi tunun hun ka hai ngai lo kanrala minun auro se hui ha ti in a han chang le ta an nui ho dar tar mai zan alo thlenga lom kha thote chuan an lom nula run sang kai turin an chu khole dam dama lian ngai te in po an khat le ne kher mai tlangwal anot kai nul ta ka chuan pasal tha ro zahol poin khonge zol buk lama ka han kai nga ti in achwa sana chun lama ni sen san noya ha takin lo at akwai ani boka an chawlom le na in tu man chawreng an seilowa an ti atui tlang lom le a lian chamin lu seile poi tong pol noka thil a han soite chu an lim pui dar thei khop mai chutanu nu mang chang sia lian hone chuan liani ilom teka an ha boka zanin chu zubel khat han luila ula mole na thoa chuan du thu sam an ya lam an thiam me emo chu a han ti chuan tlangwal leng te po khiwarwarin lam an chak ti po an mela a hriat viau mai chuta zu anin lemlum taboka chuta walupa than ki mapur zo chu ronding loin za oi o tin zai a han vor zuya ngur zong le dar feng wal zong lam mola phelai I khai riang o I moi ber kan ti oi mo alenge mai ka ti oi mo bel zukunga I par kan tlan ri do ne salam kan bu kang chemo dam reng la kan ti oi mo a han ti chuan an lim tlang lomin
lo zom tok la bolo nuam an vahan tikar em hetia muang leya an lena an lim em lai hian an rin hau lo siat a chuan aron nang don ti an hre hau si lo ka tlang lal than kia chuan lu sei chi te a huat na a zual wangin an khuwa tanga ngai theyang bera lang sajatlang lu sei te run turin a pasal tha te atir chuak meka ka thlang nam te hi matu nam ni in lu sei chi te nen chi khat ang maya in anna lai nei an dia trong la a in zul viau mai bok dang lam na engemaw zate ro an nei lu sei chi te ai ma nam ro pui ma sa jok mani se chi in ngei lo tak an ni wang chuan an chi ta jinga chiat na thlanin lu sei chi te an ngam tamang lova lu sei chi te thlang tla then khat khan an lo pal vele bok nen tuna an pasal tha mun kinale thang o ma hi an larin an chevel poi pasal tha te hel poin an ngam manglo wangin chu mi terin chan chuan an lal hian lu sei chi te run turin atita mai ani tuna matulal ni mek hian riat sual poi tak anei tlat mai an nam lal ma sa te khan an nam na sa taka ti boya an mei chia te chunga rong taka an che thina wangin an hlau em a an tlan dang se em mai khani heta tang hian matunula mel tha te chuan midang laka an mel thatna thupnan mai an trial ta hial maya hetiang khopa lauhlopa siam tu te hi riang nam an ni lain riang ho te mele pian zia hi lu sei tinen ain an em wangin lu sei chi te nia an ngai ta tlata tuma han thil fia thei anam box si lo nen hetia lu sei chi ten chi te run an du po hi thil om lo ani san lem lo bok lai lung lal fa lian hulate point sajatlang an ngai to le a khosa ta te honen po zantam an man tlan to wangin anin nel to hle mai an lim tlang dar viawa zan khatle choma an kal le chuan sajatlang po an thleng thei to tura an ngai awangin man mo em lem lovin ria buk te anan sual le te hloma sajatlang ram wal chung ani to boka khodang nen anin hlat boka wangin ram sa po lo tam kher mai tai vela chuan nang nei zong chengrang in hul boka khuwa kan lo hlat bok nen salian deuh nen khuwa kan lu ta niang chu an ti wang chuan lian hulate po an phur hle mai lungdup lang chengrang palizat an man sakbaka pani an lo kul sa nen tuna chuan chengrang pathum an hol chhuak khan renga chonhu thlang herhlot ani boka sajatlang tlangwal pathum le lailung wal somten ria buk an so line midang zongen salian be sein an wak zuita khothim dona roya chuan an van nei siamin sajuk lian vezet an kap tarenga an limin an phur tlang kher mai zanlama sajuk tui hang nen zanria barin tlangwal ho po an por tlangang aniang an chombar zo ding tur po an chemuang tral hlom kher mai zanlama saur pa in ti an vorzui le a than sang le ral le ro anin palna saboka chol man manglova koi ani wangin engma har sana tok tura po in ngai bik lavin muang chang ha dam tok lekin malam an pan ve zel thunga lian hulate po an lal hat ve khop mai ka tlang wal ro te chuan sajatlang an nai to leya zanlama chet lak an tuma wangin kholat lualawa zanria barin khuwa an ngak thim taria mi somrok zet an ni wangle ral na ma chon lo anom ve no ko wangin an ho tu te pani point an fuina sakher mai an pasal tharo pujok mun kila chuan ole hei kan thria the wangin kan nula te point mai an ti lan ngam lo na tur hial khopa min lo diriam tu lo se namte kan ma chon don ta oi sen taken kan be turani tuma tlan chet kan tum turani lawa ma se khwa hal kher ero tum lo ila kan du to kan tha an mi te sal tur kan man to chuan kanin sa seng wat don ya pasal tha thang o male ke min ngai chang cheu
mi pa atam theyang ber kan thatang khovar main put bodan kan zong le don ya kan lalin min chang khan an ni run tu to eng nam nge ni an che hau tur ani lo an ti chuan an ngai thlabun boka ne na chang tura anin ngai boka an tha azalhom kher to mai zan alo nia zan a rei zela sajatlang in po athim ta thuak mai pasal tha ro zahul ero muthil zai reng arel theilawa midang ti harlau sin amumeng kar mai zan lai ar an khon tak thia thia nuloka chuan veng mong lamang chuan ral tia mang out thom chu ar seta put mai chuta arang lu tuka in per thauzokin veng mong lam mang out chu lama tlanin lo thaphang hau su kema pasal tha ro zahula karon kalet tia aw lok lovin matuwal pakhat lo tlan chu a han kap lir ngal tol maya zolbuk atang point tlangwal rol anon thleng thawe boka anin norta biai be mai thalman ngam anilawa chemsen anlekta fur mai si anin norata reipo nilawa pachangna tuar thomte in shausa thomte arizuita noi mai heti la hian matu pasal tha thang o male tlangwal som ni velta chuan an khua chu an ron lu rol khan an thom thema sa engemaw zatin manin an lo liam pui zui dai mai lo ni an zinga hian lian ngai le lian chumi ba ka poi nula dang te po an tela lian nu ni chuan chan tumin alo belet nain thang o ma khan alo the thal zui tap awang khan thi chhongin alet reng mai anin norek tel tela matulam chan a chaw tanta an tlem zok baka aral na machon lo antama wangin lu sei tlangwal han HRANGHRUAL tak mai a chuan an tu ta phok mai si pasal tha mun kina chu in shau sadup tupin achem awai thon lo kher mai lu sei wal ama nai tu chu an rak le thot chela chu tiang bokin pasal tha ro zahula nai tu matuwal te po an thal phok mai bok lal in lam an ven ne ema wangin lal in zong an lal hat via mai pasal tha mun kila chuan an chan a chaw le ti hrin put chuana tur a handap kola zan thim noi ani baka midang be ngai nen tlan chu tum gar zong alom an lo vek seng bik silo a in sa seng thei ta hlau mai aban velam kiu chung ero lu sei chemlama a him bik lovin a thi du khar maya khowar don thlenga ani noi ta kha chuan matuwala dam mi som bor te chuan tlom thu anau chhuapui ta pasal tha ro zahula thindim chuan matuwal pakhat ban phara lo ding duper no chuan a han sa jui lein engchi ngai ni engwaga min run ngai ni a han ti thota chuti lai chuan u then khat chuan kan mi te an mana an tlan chhapui nia an ron ti ta kha chuan pasal tha ro zahula po man mo takin anin lampanin aliam hala anin sirmaya anno lo let bal chu han pom kang no len a han soi nok chuan lian nune po aron harve maya lian ngai le lian chemi an man aron ti chuaka pasal tha ro zahula ron ding chuak le mit meng chu rap thak takani lalpa po aron thlen to wagen lalpa thu an ngai chang ta thuap mai sajatlang mi te hi matu pasal tha te hian mi somthum vel zet an local pui mana an zinga han no pang po antela mi pa pui tling chu pani chia an ni thung lal than ngura chuan eng po ne se hetia kan khwale kan mi te chunga chet don la tu te hi chu thi main ka en liam thei hau lawang kan zui ngal turani ka pasal tha hovin walu pa than ki men mi som nga li mang cheu abak zong en khoi chu kan lo buai pui mayang hei min ron be tu te hi matu si te ani wangin trialui in ka na ngai dona wangin tlangwal chak thale Hrahsel de vin thangula eitur po amang cheu a han ti chuan walu pa chuan akal tur mi a han thlang hal zong zonga an liam zui ta chuk mai khatia in ring lo be thut ani wang khan tlangwal nuna zong chan tam lo ma se zolbu kai chia to lo pawalai de nunna an lo ve nol thunga me chia po palinga zong nun an chan bok
an pasal tha ten liam nu chuan lal than ngura chuan matuwal an mante mel run run chungin in chak lo khopang tlan karem ti don lo chewa kami tenun in lak sak chung te hian salangin an kol chhok ang cheu engwanga min ron run nge in ni a han ti chuan matuwal pakhat chuan an lal patir an ni dan te an lal pa in kan me chia te chunga hun kal to khan moi lo takin an che thino wangin kan nula te point mai an trial pha hial thu min thil ba ka engma kan shabik lo an han ti chuan lal than ngura chuan in lal chuan thudik se uk lovin chet a tho mai ni chu hetia ti man chu tur khopang a han ti zoya phuar tir vekin an tlan chok turani lo ati buru mai chutia an boy noi lai chuan an tlangwal jinga po ral that pasal tha angmaya an ento tai vel le khosa ta te po sare phutrun chungin an ron lang ta hlol mai an khua lo boy ta noi an mu chuan mak an ti in thilom zia an thelo tlang kher mai tlangwal ho ruang senghoi ba ka an chene vel lo thian mek ta chuan an thian te ba ka an khwalwal ron lang hlol ta chu lo beve ma se lalin kai phot tra se in lal in an pan tlang ta thunga lal thanura chuan lo tha ani zia tilang le in boina tok lo ang me lo lomin thilom dan alo soi zung zunga chu ta zong unaw mangai na chu ron lang halin lian hura chuan kan zui ve halang nang ni zong lo chol to in pasal tha hawaliam te chu kan va fin man mai o masin a han ti chuan lal thanura chuan lal fapa chu ti vut turan love ani tur ani zo vek to thinrim lai kanin ven ngai lai berani zokati in cho te han barin khosa ta chuan kaliam ve don ati ta tawangin khosa ta ho chuan lai lung wal som ni zeta chu an liam le ta a pasal tha thang o ma chuan an mi man ta chu han tur veu thin ma se mei chia chaklo deuh vek ani wangin an kal chak pui pha chong der lo matu chi te hian felve na deuh an nei chu hetia an man to hnui kut an thlak zen ngai lo khop mai lo thei lo zual ti lo chu an duat phian mai thin an hliam te po boy pui sakin khua thlen ngai an tum thina sal an hon tam lo azir hian pasal tha ro pui lo an te wang hian pasal tha te in karpo in elna asang viau zil rengani lusei chi ta jinga miluk hai tam alu in an chungnung ang bokin sal hon tam hi matu chi a chuan an ro pui hlawa kong le lama chuan nunna la tam lo zonga hetia ti hi afin thlak phian ome sazatlang tlangwal te poin an ti tur ang ti zota in an thian te ruang ero an la phum kim han lo tia chuan ara lele than sang po an ron lang vele tanol mai lal thangura chuan ring del ruang takin engkim alo zot chi kher mai than sang chuan lalpa kan thian te kan lo lanin an ron chuak ta sia kan ron zui ta ni khongai kan lalpa pa lian hula te chu in khwala in chiat in to kan oma han ti tak the na chuan lalpa po in ring del tolovin engkim a han hril za chu aral le chuan mai chuan kan liam ngalang a han tia zanria bar a hun ngai to wangin zanria bar zo lo kalmai teu ti poin chuanga lo chuan an thian ten harsatna an to an lo wangin lalpa poin adang zo lovin tai vel hovin an liam zui vele ta lalina nulo wang lai mang mek mel thazet omle lalpanu ni ngai tur mel pa ngai taka muma se an biak man lo nula lam an ngai tu man lo boka an so don khan nula phan changjok khan kanau lian ngai te chu ron shoi hong sha mang chu ati lom khania engtin nge lian ngai kanau ati mai thei chu aral le chuan angai to vereng mai pasal tha thang o ma chuan lu sei tlangwal te hian an mi te an shoi miau wangin an ron zui ngai don ti a hriata wangin mi som lo chan tirin ama nen mi somin malam an pan zela pasal tha ro zahula te poin ma an son chak viau na in
an mi tenen an so hun a in ro lo boka an phak mai thailo an nu ero achiang boka chui a har lo kher mai an nu chui te hian triauli an panding ngar ti po an se theya pasal tha mun kina po chakzetin malam apan pot pota a thian te phak ngai tumani wangin a chak kher mai mani chau midang bo pui tur nei lo ani boka a sot viau renga a thian te tlan sanero a in thiam lo kher mai matu tlangwal som zet te chuan an lo zui ngai an rin wangin thom chua me lovin an lo chang ran mai chuti lai chuan an pasal tha aron lang thuta an thal an lo thla man thelani mun kina chuan min ron zui lo emani non le an thom lak ka thelo riau mai ma se lu sei chi te hi chidoi an ni haulawa an mi te kan kol boka wangin min ron ngal mai lo poin an laron lang le ngai yang tin anaute han fui pain zui velo chuan aliam zui le tanur mai anaute chuan an huang reng viau na engma an soingam silo tlak lam anan thlen chuan lu sei ho chu an ron lang ta ngai mai an tamna sa sia matuwal som lek tan chuan lo ka mai an ngam mang ta hau lo mai lu sei wala mi som nga zet ani boxi anin nai to boxi lo kap ma se in sa seng ngai na omin an the si lo thile thi ti in an thal an lo thla zuya lu sei wal pakhat chu ashoka thalmu alo wangin a thal zui ngal top mai chuta pasal tha ro zawla chuan lu sei wal kan zam ngai lo tin an bo ta hem maya matuwal som lek chu an thi chiang hlom kher mai pakhat la thove tok chu pasal tha ro zawla chuan dim hau lovin a han phi kang dolin chin a han zota ani la in fi amang lo chuan a han soya khuwa an thleng man to ang ti in an seta hloma chupa la chu rei dai hek lo le anun a chan zui ta mai box sinen pasal tha chuan eng poni se mun rem deu la ya e kan rel mai lo chuan kan chaw lu tu nge a han tia malam pan le in tui na la ya e an han rel la zan po relo te tal chin lo an do wangin an ha chol zui ta zan lai thlen ma lek chuan ral veng ten an lampana me cher ron chi an mu chuan an pasal tha chu thil ngalin an lo in ring thap mai ma se an kalna lama tanga ron kal ani wang ero chuan an mu chian ma lo chuan thal tha lo turan ti wangin tu man thal an thla ma chuan an thum zira takin lu seiwal an ni ti train an lo bedinga ananin mu chian chuan khosa ta chuan engkim a han zoi chuan an phur zuar ta khel mai pasal tha ro zahula chuan chol velek induem nge malam kan pan ngal mai don an ti chuan lian hula chuan chol man kan ni omlave ati wangin malam an pan zui le tanal nala matu pasal tha te point an mi man tinen an khuwa ka tlang an thleng tarup mai tlangwal somruk vel zet chua khan ya tuna mi som vel chau an kirta si tlangwal kal velo mi somli don lo ma se ral ma chon la nei ngai hau lo ani wangin an mon pui shan lo kher mai lal chuan ral kan ven chun zo manga yang ti in tlangwal somnga vel zet la te po in ending saranin an hloma zolbuk nei ve hek lo mani in theva riak an ni wangin an chung te thau po zan khatna chuan but mu an tua bi khau lo sumi chun lai chuan an pasal tha mun kina aron lang le nola midang ero an re zui ta mi mai lu seiwal somsari ai ma tha te chuan matu pasal tha ten khuwa an lu tanga zan ni na chuan matulal ram chu an thleng chu ani tamaya pasal tha ro zahula le lian hula ba ka midang panga ten khuwa chu chian pa in ral veng anom le amlo an bi chianga ral veng chu an kalna lam tura mun thuma an lo veran mai an mi te zinga let lein ti dan tur anan soi ho nak naka chuta pasal tha chuan mi pathum zel ral veng aninda nai set so ta tangin thalin kan sai thal top topang ral veng kan ka main phim khut takin khot chung lu kan tum thungang tlangwal som panga ten ral veng lo boy pui ula in chin fel rualin
in ron hanghal don ya han ti zung zunga zanlai pelto khon ma sa khon ma sin lu sei wal wal ho chuan matulal ram beitur chuan malam an panta ser ser maile ral veng tela zan masalama mut mu to lo ani boka an helna klemen ahlade bok ne thom dim zetin khochung an lut theita mi som pangal om te chuan panga thewa in sem dar vele in ral veng mun thuma om te chu an panzui ta hlama chuang khat te chuan ol sam takin an khong thlumai theya chuang dang te ro an che sol ve ta tat mai pani ve an ka thuk lain an ka thu fu lo pani te chuan o an chu man ta tat mai an au zorwal chuan an kap thuzui le ngala chuta matu pasal thale tlangwal te po ina tanga an ral thom le karon tlan suak ta hlomin lu seiwal te chuan an lo kap erang zak zakin chengrang funga zet an hol ta boka matuwal te chu an hek ngal riau mai matulam te chuan chengrang fung kha jong an kol vena in an lalpa in venna anim yo maya ma se chengrang mu han sole arem to big silo an milulak sem phorin an in noi ta bian mai matu khwa katlang khu chung chu mangang awrol te pachang na tuar treri te trong chin ya pasal tha in so sa thom te chuan kha zovin nu naw mangang thabar thom nen ran mangang tlan ko zok thom nen an thom mot po arab tha kher mai lu semi an man te po an lo in sem dima wangin kholai a him china ron tlan chuak velhamin an pim khur ve kher mai lu sei chi te zongin an chin dan pangin lal in lam an pan tan ta matu holain lodan an tum ve boka chuti lai chuan in sang ron kang ta tan le matu wal te po an boi zota an chung te ngai tua ngai bok nen an lal chung te ven him an du bok nen in ni se akang tam tial mai nen an van boi te lul ngai em lu sei wal te la an hoi sen kher maya matulam chuan andang ngelo ta tial mai khowar ani don meu chuan matuwal te chuan tlom thu an au chua puilo theitalo an lale pasal thate la tlom lo te ma se midang an tlom niau to mai si an lalpala lalina tlangwal som velin an la veng rana midang an tlom lai chuin an pasal tha pani po lal in kai trena an tol phem hana midang zong chu lu seiwal te thon hoya anom taran mai lalpa ron lang chuan doi zep ho ka thulovin tlom thu in au chua puimo ka tlom velove ka tlom ngai lowang ati ser mai heti la hian lian ngai le lian chami po midang te ren lian hulate vena noya anom fel to a poi nula dang te ro nun chan jinga antel ta hlau mai mi puilamin an lalpa tho chu thema se an chan a chau ema wangin trang le thei anom to silo lal in la akang lo mai si pasal tha ro zahula chuan in pe mai ra u enti zong point kan lu chua don tho chu kan om tha le lai in ang point ma kan soilo lai minon run gota in chan to kan e an ti lai chuan lalpa chuan kalin pelawang midang zong hi in pe ma se ka in pe ngai lawang matu chi la ro puile hoi senber thang pia hian tlom thu ka au chua pui lawang a han ti chuan lian hula chuan chu ti ni chuan kan ka pang chunga ni mai lom ti in tlangwal te en pa in thal phang vo ula ka pang a han ti zuya lalle midang po lalina tolutin thal phang sam thum rol a han surta ka chuan tlangwal pani in sa seng man lo chu an thal zu reng mai heti chung po hian than kia chuan tlom ala tum bau lo mai lian hula chuan tuna chuan chengrang lam ani tong a han ti chuan than kia chuan thudang aron nei ta lu seijinga khan pasal thai no mem ka pasal tha pani oi ho ngam lo te in machhon nga mem in laka kan tluk chuan I helovin kan tlom ani ang in tluk era chuan in tlom zo kan yang aron ti le lai chuan ra le than thang po ka tlang kho chung ron lut tanin mi pui lo pung khom mup na lama ron tlan phe ngalin an thim porim kher to mai than thang a chuan a chengrang ron le ko va in
kan si pui mi telaka lal rot tumo in lo ni ka om sung chuan lu sei chi te tu man andiriam ngai lawang te in mi pui lam kalpel zelin lallu ka lalle aro rel pui baka tlangwa ronding suak mek te chu ahan mil ram maya ral lela in thal fang pani vokapin thal akoiran mai bok nen lian hulan along mu chuan a thla mong ve hoi mai lian ngai in ral leya mu chuan thodep depin ama nge ni alo ti sapa engma dang soina hun la an hek lo lian chemila in than sanga ahan mu chuan a phudeu zoka mel tha atin pa ati em mai matowal tele me puite point chung lu sei rol thar chuak tirte danglam taka in thuam ten mu chuan an zam ve kher mai bok lal than ke chuan wai lu sei no pang pahni lek zuk nia kan pasal tha ma chon ngam inam lo ni nu min that dakula wai sen tak tak hek lo cheu a han ti rol chuan aral lele than sanga chuan an thal tha zokin tlangwal pathum chu an thal zuing hal dor mai chuta ral le chuan lu sei chi te in chawmo lu sei chi te in chawmo in chawna chu kapome ati ta cher cher mai pasal tha aro zahulala in anni pani hi ala chiang silo an mel en main an la toy si a ho ang reng kher mai ma se an chi pui an ma ni lam tang an ni wang ero in a ho thei bik silo chuta than ke chuan pani in ni boka ka pasal tha te pani nen o a han ti chuan thang o male mun kina po ron chok ngalin kan la ka lu zong in hlo ngai don sia in wa han khongai thak em an han ti masate te ya than ranga chuan a cheng rang a bula tangwal han pe in am milulak chem han point aral le ero in atiang zok aron roya lu sei lal tu langa munrem zaun hek lo oi deu ani wangin phim khurangai le ti po pasal tha pani te hian an hai bik mot lo matulam tanero tukzana an lo tual limna ni wangin eng ang boina tur a om lova mun kina chuan aral le ron zolin chuti rol chuan thang oma po aron cheweng ha zok mai aral le chuan mun ke ron zuang lai puma chuan atiangin alo hol sak zok mai mun ke po akun zing han ngoi maya than sang ero thang omala lama dok phein an chem le chem ain sa trek zoka mun ke chuan tiang nen bak ichingam na nge ti in tiang aman chuan an ne donin ain theta lo hiala aral le chuan chuti mo ti in amirulak chem pani han thorin itrat nga arem e mang chu mo ti pa in mun kinalama dok phein a han vai ton tak tak mai chu matu pasal tha mun kina chu lalin thleng atol le tamai thang omala chuti tho chuti ema an pasal tha ta ne lo lu sei pasal tha pani chu mak an ti in mishing po an ni me emo chu an ti hel mai lu sei pasal tha te hian an la khoi fu ho lova matu pasal tha te la an tol hong hong mai sinen ral le chuan than sang en pain piam tlak an ni la veti in matu pasal tha pani te lalin bang nge ding reng te en pa chuan du tok bang u ti in a hoile zuya pen ni a pen man ti a chuan matu pasal tha pani chuan ron bo an lo tum lo ni lian ngai le lian chemi lo a rol thot chuan lu sei pasal tha pani po thut niam pa vir zokin an ku ta tangin an chem adok chuak hal zoka matu pasal tha pani ron tlan po ding zokin an om noi chia milulak chem fongbul thenga pil mok chu mak ti taka dom runin thisen aron chuatak zoi zoya an meng rang tanta aral lele tham thanga chuan an chem an po do zok rol chu matu pasal tha pani oma tang chuan thisen aron pik chuak zoi zoi chu rap thak takani rei dai heklo an tu don zui to pa aral lele tham sangan lalluka anan kai za chu tuma lo dangam anom tolova lal thangkia han the thazuin sajatlang walupa thangki machuan lalpa lo chelwatin du to kangu in pasal thate tan dingam tur in lo omem thatakin inin pedon a han ti zui chuan an vain anin pe zui ta a matumi pa to phot anan porta ka chuan in kangla alana sadon chawin lang si
an pasal tha te an tluk ta ka chuan an mi pui po an zamin an ma khwa tur an han thira an mang a ang na sakher mai lian ngai chuan ara le lo ko chotin iladam mo kema wangin har satna iwatok tamta em a han tia ara le lain iladam hi makkate zok hela sin ka zong reng che sin vok du pasal tha te potuna chuan nun phung pa ngai an nei to a han ti chuan lian ngai chuan makte takin min man tu te khwa kha ila sia ni mo a han ti chuan ara le chuan khwanun min tran pui ni e hei tuna zong iuna pa nen inin mutaboka ilaka ka in thiam lo na po are ve tawang ka na ka thok thei tawang a han ti chuan lian ngai chuan a soi om zia hre hek lo lian ngai lein aruk takin alo ngai nur si ara hlei point engamo tak chuan ngai na ma se a unaw nu a zon mo ma lo chuan hetiang lam reng angai to theilawani pasal tha ro zahula lo bezuin nangni himo pasal tha ming thang em chu ka han mu tir chau kha chuan khoilam tlangwal hoi sen satle emo kalo ti mai cheu sin in han che don zet kha zong karil ru en thak chiang kher mai hoteu engamo soi khom kan ngai ti in lian hula chuan an tlangwal te erel pui boil pui turin a han ti zuya anom zel dan tur chu an rel zui taloma salanga hruai mai nge tia an boi dewa than ranga chuan ngoi teu hei hete zap ni pui an lo ma an lo nun kan la zu boka salanga hruai mai lo chi kan chi te tan po a thazok mai lo mo han ti ta ka chuan pasal tha ro zahula le walu pa than ki ma point dik anti viau mai mi palam an tam lo bok nen an khotan po Hrahsel thlen tu ani theidona an thiat awangin salanga hruai lo mai an du ta zoka an mani lam nun chan an om ven wal boxia an lo rel chu a fel ma zok ome tuk chuan an bar zo chuan lian hula chuan ole tu ma sala kan hruai lo wang cheu kan lam huin ero siam in lek le to turani lo har satna in nei ani ro chuan kan chi te jinga kan lal bel turin in local theyang hei in la akang tam sia in lo in boy pui thei mayang chu mo a han ti chuan lal than ke chuan lu sei mi te hi kaloring sol cheu ni ti in ngai dam te a han dil le a chuta sa zatlang walu pa chuan an lal pa soi kha hre chok zokin ni e nang ni chi te hi nulate khoi sak thina kan chi te hi in ngai di oma ma se thudik chu hei hi ni in nulaten lawa wanga mai an trena chan chu khati hun la chidian le chak em lu sei chi te point kan ne ngai mang hau lo reng tui kuk chi te ni a entika emo an chi te hian lu sei chi te po min la run nge yang tuna ni se an chak ta lo ema lo tur ero an ni lo ma se chi thang duang tak in hlom khom thiam tak ani wangin an la ka phim khur a thaber a han ti ta ka chuan matulam te po chuan walu pa sai chu dikhle an ngai bok an nu kumliam nu fea oi chi ten katlang khwa run le in matu chi te chu an plan dar na se ema atam jok chuan lu selal belin engamo zatin matu pui lampanin matu puya ero lian thamzet an lo ni wangin chidang te po in an norin an bengam tame ulo tlan dara lu selal te bella in lom loma lal pakhat bel zong Hrahsel kan siamanga ti in klem te in lu selal alam bel wangin khokata tamlo te in an om dak taloma pasal tha ro zahula huten nena changa sajatlang anan thleng le chu lomin limviau ma se nun chan enge mozat anei wangin mang ang em chung anom lo thei bik lova lal thanura chuan lu sei chi te om dan nun zemoi aya upate za thiam tu zete lungai pui thiam tu le pasal tha te chuan dikna chau mat chuan tur di dan te a han soi dap dapa hele chen ka khuwa kami te angalo khosa kanulate ka khotiro pui tu ten lai lunglam an pandon ta ka chuan anni thanan nak tu ka tlang kan sayang heti line an uber island ero lai lunglam apan vena chan tu le in a in thelowa a unaute kan la zon mo huna
min la liam san ve mai turani lai lung lam te po khan ai kung le ai rumati mingpu min lo ngai ven puyang chu han ti chuan than sang le ral le chu dak sang zokin lalpa engemaw ka lo soilo kange than sang an han ti chuan ai kung chu kan lalani e kham rang lal ni in ai ru me ro ai kung u mali se tuna kan zinga talovani a han ti chuan ai li ne po ronding chuak zokin ka u te ngai an ni chu a han ti chuan lal than ngura chuan ole lom na lam hlera ni ati in an trin zui ta hloma ole kha zong kha tun tumata na kan ron da thei chu anile ta e